Love the way you are, bung som paruk na. Ziak tu, Rosie la shat pui. Zulai mana te chuan ka zak tin she thiam ve kan yang an ngoi thapa. Ke ka lo zak swal sau thung. Kabula nui song amin en tu chu ka ma glass na wa tui hian ka the thot mai don moni o ti ka ngai to man. Ma se chu tiang amwal phau taka in siam zui chu ka du lo. Ani ni lawin ke ma bak kamwal phau don lo. I ru yani kha, khomo kha kha. Ti in rudo chu arun tong chua ka. Jo thil ken lai chu run chu sakatuma. Ka rui reng lo orina kal sonte. Ati luka. Nau in chu chuan in swalan tum ni ber hian ka sia. Midang hau chu an run in rul vata. Chu ti laya noi lam ena ka kun ngar lai chuan. U Graysin, luang inga ma ngai su ti in min lo ni ma. Chu te lei chuan min ti zak zual. A mil po en ngam lawin. Washroom a ka vakal lok ka ti sepa. Ka okhur chu a siat lo sham ka be sei. Ka lo kalpui don che mi. Ati chuan kalu ka lo thing ringota. Ka trong chuak le ni chuan ka tap chuak theyang. Ka be kala a man mo takin ka chuak zui nga la. Washroom lama po kal lawin ho thak chu ka tumani. Step to ber ka rap thlato ti hian ka hnung lama thoma ron ri thla a. Furi, ti ri ka she zui bok ka hoi let lo. Lo ding te, ati chu ngai poi mo du lawin ka kal char chara. Ka bana mi ron po ta ka chuan ka ding lo thei lo. A tho hlop hlopa, ka rui wangani kha ka ti pal. A ron ti chuan ka thian rim na chu a sau sang zwal sau. Ha, I rui mo, rui lai pon thil poi chu shet ve tu rasin. Ka ti a, ka ril runa lutuk chu soi po ka soi that thei lo. Ka chian te po khan ka fiam thu tin she ve ka lom. Nia an shek hopang. Ka soi zong chuan ka mit tui ron tla a. Rang takin ka shu to ka. Nga tingi cha. A ron ti. Ha. Ka cha chan min la zo ta ni chu. Mit tui ka chung chuan za lo zetin ka nui lui ha ka. Isya em mi a takini. Ti chia ka soi thei. Amma ang chu ni se mi a ini. In ti chu kan pan hi in kara adang em ngai lo. Ma se tu na chuan adan adang zar to ni. Ka chiani ni to lo. Ka ti le chuan ka thu taka ni tir she thiam ve ta niang a mit meng chu a buai ve ka. Enga, eng tik lai pon ka chiani ni lom. Isya em, chian te chuan an mual phau na tur an in hlia khu sak thina sin. Ati mual phau tu an tang ve ngai lo. Ka soi zong chuan ka ril runa lutuk chu ka shoka tang hian enge moni ron ri chuakin ka sia. Tipal, ka tipal furi. Mo, ati mola, en po ka en du lo. Ka tipal tak asya tinen kan in hawa. Ka ril ru buai lutuka. Ka, ati lai chu pot satin. Kal sonro ka hodu ka lau ti ram maka. Eng ang pon abial nu ne na an in hawa wang chuan aril ru chu buai se. Ka tianga midang bula minti ka karing ngai lawasin. Oni, kar ka vala chuak lokang. Ti le man mo zeta in hera ruala. Ka chet sun ma in arun hoilet le vata. Ka dar ton arun wan chung chuan. In chu nga khan sa bi ka thei ngila niang. Ka han la le lokang. Ta hian min lo ngak ro o. Tak in lokal sun mia su. Ati mola. O emo, ai ti pon ka chang lo. Ka ding ngoi top ringot. Reipo ala ni lo ti a chuan. Mali, ti in tu emo hian mi ron kawa. Ka han hoilet vata. Rudo chu ka lampanin na ron kala. Ka huzak ngoi mai ni. Jo chui nga kami. Ti pa in kabula ron di nga. Ai, ti ringotin ka lo chang. Karwali ni local du mayem. Gracie bial pa in ron lamdo na. Ati chuan veng nai te ni maila. Te ni lam chu veng noi lama kwalu ngaya ni wangin. Aya ngai lo ita na kwalom ka u ka be mayang. Ka lau ti vata. Aho mai local ro. Yu uta na boy thak zok mai lom. Aron ti ta ka chuan jo bula kal ka du to big lo nen. Nyal zui lawin abule ta chuan ka chuang ve maya. Ngoi rengin kan tlan chua ka. At nung maya ka chuta wangin arim tui zet chu ka hi blut venga. At tak sa sige ro ka du lo. Nung lama chuan ka tol shama. Rudo po chuan eng ma soi big lo. Ani hi ka star ve chin mi yalom. Ma se alaka hian eng feelings dang lamma ka nei lo ti hi ka shenon le ni ber hian ka sia. Kan veng kan lut chana. Kan veng samsiam na dor pakhat kan thleng don chep ti hian kan hnung mai tang chuan motor horn na ron ri a. Ka va hoilet chu Jonathan ani. Chak tak hian a ron tlana. Rudo chuan sai ta lo pe nga la. Jo chuan kar tuk vera tangin ding turin Rudo chu a ron ti a. Rudo chuan a bullet khal timang dewin. Katlan tlang dungim.
ti in keima zok chu min ron zo ta o kalo tivat atlan zom le tur chia chu zo chona kar chu kan ma a tak aron khal lu ta kong te lai ta kani bok nen two wheeler tan po tlan tlang ngai na lo lir thei dang ron tlan chu awang phar bok kar atang chuan zo chu ron chukin ta tang chuan kalo thla to mayang ti in a thian pa chu shila furi lokal ro ti pa ka ban na vak lo mi ron po ral chuan a kut chu na zetin kalo thing thanoka min thla ngai lo kalo ti deuh muk ani la chuan ka hroi chhoi nya thla le chi chu ka ti tur lom lo chukro a ti a chu thu chu thinrim ang po hian a soi lo pa ngai tak hian a soi thian pa kalo thla mai don lom kan thleng chep to thowa rudon thata ka ti chuan ni lowe ka thla don furi ron chukro khau fe hian a ron ti a in sual mai tur hi an angin ka sia a ka hlau thon dewa wang le rudo ma a en nom siam ka du lo wang chuan she ru deuh chungin ka chuk mayang ka ti sepa bullet atang chuan ka chuk thlang hala Joan min lo vona tum chu akut kalo vai thak sak mak min khoi tum angin om to bik lo kalom lutuk o ka ti buai shep bok che sia ti pa in rudo chu zawak lawin kanuya a haw lutuk in ina thingpui sen hang ka ron la inang i phalangem nil om tak hian a ron tili a lutuke i du hun huna lokal ro zawak lawanui chungin ka tilet ve a rudo tlan liam thleng chuan ngoi rengin kan dinga rudo tlan liam cha ti hian heta tang chuan kan in hnai to tho bok nen ngoi rengin ka kala jo po chuan kara lu turin min ti lawa ani po chu kara lu to chuang lo ka hnung lo ka min lo zui ve zela engtin nge kar chu ti tumpo ka shelo an man sak chuan a chaw ve kho bang ka ngai twa pe lo tinge thlasik lai lai in kha tiang kor ha chunga mi bial pa two wheeler a te chuan ve ngota imala lang vek le ngal anau lo ve ro pui si uang thuang tak hian ron ti a min ti lung oya tum dan te mai mai chu ka holutuk engma ka soi lawa ka kal ngai rangin ka kala ikras ne na han in chai vel chu nuamem arun la ti shama enga ma ngai du lawin ka kal chak sot ani chu ading ta ni in ka sia voi le khata mal som tluang ti in mi ron ko faka aming pumin voi khat ka ko ve a thin rim em a ke ka ming pum hian ming ko lol lol zi a ka ding chuang lo ka mangai che arun ti le cha chu ka ding chot zoi muang in ka hoile ta ani chu alo nui song nia ka thin rim re vek to mo ti niang ka mela mu che chuan anui lai chu ato ve ria ya horo ti cha ka soya ka malama ka kal le ngal roi chungin kan ina run lut ngam don lo ti ka she chiang kanu chu ama a tv ani na lo lamenga min lo ngak dewa arin ain ka ho ma ni mel ka chap te shat ka lawa ka chau thu shilin in chung lama chuan ka chau tlanga dar thlanga ka in en chuan ka mit chu asen rama ka mel chu ka ena ka in khongai em ringot mai ni ka mit tui chu shat lo karin ron tlali a rang takin ka shu a ka in thak sok sok bok mai po phi lo chuan khuma ka in thol ngala ka phone chu top loin a recharge chara jo ve ka ni ka ning lu tuk chuan ka switch off ta daya ngai to lo thum po in ka ngai to lo thei lo ka trap zan khwa thak hi ni mai mi pa wanga trap du ngai e lo kha ka thian thaber ka ta na lu em chin ka cha po min nem tu jok ni chin wanga na sa taka ka trap ta jok chu na ka tilu tuk zing darli nu chuan ka lo mu hil ve se ka rei tak po kalamu lawang ti hian ka ruma ka nu ron luta min ron ti hara nga tingi phone i ofem ni a sha tin bedu che apoi mon yang bete aron ti a kanu chu a chuak le ngal ni mai ka khumbula sana ka mel sok chuan zing dar ruk vel ba ka la ri lo mit kham ur chuan phone chu ka bana ka han on mai chu miss call hi voi sum thum pali te me walo omani chu chung zing a voi thum chu a sha tin ne na tangin ani a abak chu Jonathan avek ava pe mai tak asha ti zok chu ka khol leta oi tluang imutui lai ka ron ti har che em otliang fashion hian ron ti ngala o ma se poilo enge ni ta changlek lekin ka ti a ka oki chu sha ta nuam fashion lo mai thei ma se poipo ka ti shan lo tuna tak chuan abial pa hi ka ngei em ani asha ti po chuan ka tong dan chu enga wa ka ngai bik lo aniang nimin tlaya jonin kan in hau faka ni zan khwa in a phone a chang du lawa aron ti lai chuan ka lo ner sak
an ina riak lo ti ka sia a rim fila ka va bia a ariak box si lo aria nei shat lo ron zo che ka tuma a ron ti le a shilo kan ho nu in kan in beto lo ti te mai chuan ka chang le a dik tak chuan tong ka chak thlot lo jo chung chang ngat phei chu ka soi pe lo oi khonge omang le ka ngai to lu tuka ka tlai var thaka nangma ka betlang thei box si lo chi a inu kha ka lo khol to pa mang an mel taka ron ti le chuan tlemin karil ru chu apot peng ve deu a chan chu jona thana chu ngei hle ma ila thil thalawa ton hi engtiklai ma in ka du ngai lo shim shim ani a shatin he na chuan bek ka lo tum ve chin dur thu chu ka shil le ringota phone kan da nu chuan whatsapp ka han lut zuaya jo chuan message tam tak hi alo nu chi a ka ti pal furi mo min ngai dam man chu ka hodon lawania ka mangai che tak takin mal som tluang reply ti vel chu alo inter thladula ner deuh nang chung chuan kholle chu ka han tuma a shatin chu thi khopa biak tum laia alak lo chuan aron lak bi ka ring shan lo ba ka alam ma ro puisia ma se ka khol china rin lo takhian voi khachia ring manang ti vel tura hian aron lali mai si furi aron tingala engdang ma soi lo chuan khongai oma a shati va bero ka han ti muka aria na emo khongai omti zo boy ka tum shan lo ani la chuan a shati ka biak chuan min ngai dam don mi aron tingal ringot va be mai ro ti pa a da ngal mai ka tum chu lok amak e da su furi aron tingal chula enge kalau ti baklar karila cham lu tuka thil e mai la paisa ka nei lo aron ti le chuan mo khongai oma ka han tingal waka in bula aron ti ni chu ka in ngai to man lo ka thauloka mai po phi lem lawin ka tlan thla a kan in pya lo ka dam doi dor bula chuan a ke kor pocket zen lut tut chung chuan kar hing chuan a lo ding renga mola tia ka kau chuan aron hoi pheiwat min hu chuan toi tia min nui pa hian min ron pan nai wata asam chu a thur deuh ba ma mut kham lo ti sha tak hian amita sen deuh ram bok min ngai dam to mi aron tingal ringota ta hian i riak ti min shil mi asu azo na haider chuan ka ti a ani la chu alo nui suk ringot karila cham lutuk ati le chuan ngei hle ma ila ka khongai le bok si a ina lutang ka ti le tange alo khi vur mai kan in step kan in zui chho lai mek chuan a sha ti chu bero ka han ti le a nakina aron ti mok nakina ngai lo tu na khan bero angai to em chi kha nangma wangi na tlai var thakania ni min ngai to ve em o tak mo aron ti lai chuan a mela chuan be se nei ti lang chiang hle o ka ngai to chan chi chu chan angin ka en le the don chenge don lo che ti ka ngai to tia ka chan chuan anui lai chu topin ading chota min ngai dam thei mia lo mi enge ka ti ang enge ti tura min du mo aron ti chuan soi tur mai ka shelo a chan chu ka ngai dam fel der to ni ani hi chuan engtin pon min ti in zak tak pon min siam ma se ka horei the ngai chuangin ka ring lo a sha ti chu bero ka soi tur shelo chuan kan tingota ni ka biani chuan min ngai dam tak don mi aron ti chuan ka butangat ringot ole mi felnu tuna ka bengal tianui vur chungin a phone chu la chhuaka an in biak na chu ngai vendu lawin chauka a kalu sana kanu in thingpui siam sa chu no puya lo da a ama chu omlo in chunga pangpar tuye pe ni mai thei thingpui me kan kol ang chu ka eitira ari la lo tram tak le niang a ei zo duak mai a ei zo nu chuan a sha ti po ka bevek to a min ngai dam to tak ti ro aron ti le a ala chiangam wak lo ni in ka sia a mel chu a khongai thak jok ngai da me ti te mai chuan ka changa chutia ka chan chuan ha dam hoi mel hi apu ni chuan ka wa ho photang karim chelu tuka i in sha chu lom om hle mai ka lo ti khuma min nya le atum chu ka ngai dam fel deuh cha ti sha chua ka nyang anui ta suka jing chu e khama changin in ka ti fa ya uming tuanga that che takin thut khomna amule zor to a kanu le ulo ma chu naktuk new year ani wangin chome bazar en an chuak thung ubi te po an pa bula thumai maya kan mau nu hi midang te mau angin kan vadwat thiam ve lawa kan duat theilo po ni mai thie ma se kan thei ang tok chuan kan ol tir ve le chuan ka sia
Araya tang phei chuan engma tingai lo tluk ani ruma chaw kan pe lo chau hi ni mai chuat kan no ve vek vek to hi chuan anor po du khop loin thu chunga thian kan no thina ka chuat no chu a hu deuh wangin fen ko on pa a chu uming tluangan avot ofro ti in mi ron soi se le man mo Jonathan awanga mut that lo sa nen in sum theina chu katla cham ve hle nangin midangan om si lawa in hau boy ka du lawa athu angin fen chu kawa ofa trut khom na lam kanot zawa chauka lam kano le lai mekin ubi te chauka ei tur ron la tora ron kal chu kan chhuat floor tile kati hu wanga nal box si a chuan anung lam zongin aron tol thlo to ba lau thong lutukin ka boy pui ngala among ru atau deuh ti lo chu alang lama engtin ma om shan lo ubi te zokin ka thave ka ti lain uming tluanga chuan an nau te chu engtin emoni omaring tlat ka chuat no hu lutu ka wangin an nu tlu chu keima thiam lawa vek min pu boka ke ka lo thin rim sa ve to bok nen kan in hau chiama ka in rin ma in ka biang ding lama chuan min run beng tamai an nu chuan a lo pot vat kut min thak chu na ka ti lutuk wang po ni lo an nu mu lai khera kut min thak chu karil ru chu na lutuk ringot thin rim le ril runa em chungin ka chuat no lai po ngai twa du lowin ina tang chuan ka chuaka rim felate in lama chau ka tum chu joli aisha ti bai ka run in phur thla hi ka tok thuta tuna tak chuan an ni hi ka mu pe lo sin mole ma se min mu ta ka chuan ka bula ta kan run dinga aisha ti jok chuan jang khai fashion hian tluang in ina run kal kan tum sin engi ti don ti in mi run zota jo jok chuan engma soi loin chik fashion hian min mela ke ro chuan ka mel let ve du lem lo rim felate ina kal ka tum thu pa ngai ta ka soi chuan Jonu hian nak tu kaya kan pan hi in an ina chu e ya min soma ron shil tur che in kan lo kala ati chuan a new year tlai chu chung kwa chu e ho kan du ang alom om viau nangin ka thei ka ring lo tia ka chan chuan a sha ti chuan na ngai lo ke po chung ko program chu kan nei thawa ma se jo hi akal nai le to boxia nu mar thain nak tuk lo chu huna om lawang min tia ti in kal tum nge tur chuan min som zuya nia zana ka lo choi thadon nia ka TV taringot chulaya kan din nuwa voi khat nan zo chu aron tong chhuaka min lo ngak lok la rem felate ina chuan ka thang che aron ti a rang takin ke chuan ka lo nyal wat min ti lui lem bik lawa min ti lui chu adu lo ni in ka shema zok asha ti te in lama an tlan thla chu an liam thlengin ka thira chu ti laya lung len na le khwar na mak tak ka nei chu ka u in kut min thak wange ni a thil dang wang zok ka she thiam lo rem felan min mu rualin ni zana jo ruin boina se mem ni aron ti ngala khalai muna omve a chan te tu emo ber khan an lo shilani karing deu siam ti lema kan pani chaw shat tur thila soi chhuaka ma se engtin nge shiat ka ti le chuan karin lo dewin ama jo bokin an chan ho group a chuan alo va soi fiani ome heti hian group a chuan alo va ti a mali chungchang ka soi kha do ta ni kha a u chan pa MCS nen ka dem fiam mai china ama khan du lo lu tuka in shat lain ka ti lui mai ni khati in a chan te chuan an oi nge oi lo po ka she chuang lo dik tak chuan an ni ho ngai dan tur kha ka kher te chem chuang lo ka kher ber jok chu ka mirin le engkim ka shil ngam na thinin kha tiang ami dang ma a ka thuruk cheber min phor chwa sak jok kha ni ma se ngai to ka du to lo a chan chu ka ngai to renga ni chuan keima hi ka intin ring don ti ka shiani kanu le ulo man ho tur min ron khol pon ka ho du lawa ka thin rim le ril runa zia ka shil hlom chuan ho turin min ti lui chal du bik lawani mel zana po rem velate ina kariak ngala kum hlui thla zan chu kan pani a games khelin hun kan mang liam ve thakani jo chu a cha ti te in lama mang ti ka shia a voi khat ma min ron belawa min bia se po ka ti shan chuang lo kum thar tuk chu ka patian in lama ho awa in khom tur chuan min ti tlata ka nyal ngam bok si lo chu she ru takin kan in lama chuan ka ho a ho chu ka ho ngei na a in khom chu ka la tum chuang lo ka mu ta thalawin ka eng ti tha ma hi tho lawa uming twang ate nu pa ka mu le lek phei chuan ka mu ta che zwal kanu in ming twang chu ni zana hau shep thule lung oi to tura min ti po chuan engma ka soi lo nangin ka la lung oi chuang lo uloma omnom cha bik lo in khom pe bik lo wangin kan pani chuan ina kan oma mi in khom re lai chuan checkers kan khel dun mai maya kan thil khel chuan tlemin karil ru la peng vi a
kamut po ma ang chu ni to bik lo ulo man kan thil khel ba Christmas lai vela mi zo me che pakhat video a viral kha ka mu vele velo min zo thut chuan phok lek lek in kawa mila arun sui chwa dan chu keima ka ni tai mu ka ti man hial video chu ka mu lo thu zoi te ka soi chuan a soi chan jok tak chu nu chu a school kal ral pui thin alo ni wang zo ka ni chu te soi ta ka chuan ka thoveng ru huai ka nun that lo ra chuan lau thong reng reng in ka nun hi min la siam don chawani mel ulo ma bukin atas mai thlui chu lekha thiamin a fel thei si a chu tianga an mut dun lai video obial bai na lo ti viral sak chu a khonga i ve hle niang a soi zui mual muala ami pa chu mi thalo takani chu lo ti ve zeu bak soi pui tur vak ka shelo khom ban hun om dar som pani vela hian jo chu kan ina lo kala taya an ina chu ei tur chuan min lo shwai ani ber uming tluang ate omlaya in ka pe lo em wang chuan chu ei chhuak tur chuan ka in siam tange nge a Asia ti chu in lama ti tur poi mola nei wangin atlai deuh dona nga kan tum nangin ama Asia ti jok chuan kan pania lo vakal ma samai tura min ti wangin jo ti in lama chuan kan kal ma sa a voi khat ma an ina hian kalakal lawa chaltlang an ti chu ka sia an building len ziali an garage lir thei omte ka hmu chuan an hausak dan dur chu ka ngai ruat thiam reng mai an in noi ber chu hardware door le garage in zom chuan a oma step a chuan kan chawa an kong khar pui lian le changkang tak chu hongin kan luta in chung ka han mu che mai chu oi apui to pani mai kalau ngai ruat ai le tin an kho sa theyang ti rin dan chu ka nei thiam mai silonga apu te in ang thau khan an ina chuan mi an lo tam ve le em ema ma se apu te in ai chuan an in chung chu amoin apui dai zo anu le pa tak chu ka ushan program an chwa wangin an lo la holawa alama bok nen arum lama chho mai kan tum chu nu pakhat o hian mampui nimina ilu kham ka thui kha khama nuam lowi ti sia he hi lo en chin te o ti in Jonathan na chu ron bia a chu nu chu kan venga mi nu zomi lo ni reng mai nu zomi chuan pawna thui chin he ta ka mudai chu makkati ang reng hle kum thar ni ale ngal ke chu hostel om chang ti taka hian veng chu nga po kan chen om nai te ti lo chu min che tun tam lo shim shima nu zomi po chuan min che to kher lawang zo chuan o lo da top mai ro nimina mi kha chu engtin mani om kalu ti nuam lo atilet supa nu zomi nen an in biak lai chuan Jonathan ate hian an chung ko pan thui to shan an nei ni mo ti chu kalau ngai to ru char char chawang ti pa a chau mai tum chu lo potin midang shat lo tura zo hian lokin in chung ko pan thui to shan in nei lo ti in ka han zo ta nei lo local mai mai te aron ti a ma se an nei ti chu a chiang vek tho ka zui chho ve ngal maya a room chu floor thumna lo la zui step lian le changkang se ta chuan ka zui chho zela an chandelier khai te chu a bon rim rim to pani mai second floor a chuan bar changkang tak thlengin an lo nei mole an ina so tiang nei chungson engtin nge zu ngi lamte on thei jok le Asia ti du dan tur chu ka ngai to zui neu neu floor thumna kan chho don lai chuan oi ka chaw lutuk elevator te da ve mai ta che u in house a tholom ka han divin lara ve che ve lo ka ha lutuk ka tho ka cham don fit lo ro pui si man mo mai ro arun ti nung nunga ka ner nang mai arum chu alian tha hem hom viawani arong ero mi parum ti taka athim angreng chung ko member pali chawin ni mo ka tia ti pa chuan akhuma ka thu thla a ni e a desktop Apple computer khoi mulmul chung chuan arun ti liam puata an vatam si ve ka ti le chuan tu te mo tam ti in kalam chu ron hoya in hnuaya kha na thokhawan ni kha tlayan hole vek arun ti oi ti khophian an hausa a ka Netflix password min toma netpack min la thun tir fau bok ka va han ngei tak mal som twang tiami ron ko thu chuan ka lo phu deuh zok nge kalau ti bakluka games khelang arun ti nia ka pe lo ka chaw that chenu arun ti chuan kalau nui liam san maya akhum dup nuam lu to ka chuan ka let kwal vela chuta ka in le pa chuan a room balcony lian lu tuklam chu ka va mel thut oi o lalpa le ka ti chuak ngal hluaya enge makti mel lu to ka ron ti chuan a shanin swimming pool ni ya ti pa chuan ka thau ngala pon lam chu kapana a hau ngai sam mel takhian ron ti a
a ho lo o mela che ni phalem ka han ti zuya classic ni salutuk chuan aron ka thabuka alum nuam don lutuk a filter khol kha chia a kan la siam lo I thak ve kang cheng lo mai ro chadewa run ti chuan na cheng chak sin le ni thla min lo lak tal kala ti chala kamut chu fu chale to takani run lut mai te arun ti chuan run kalwa tru kaning ania kalo ti lara new year thalak po pakhat ma kani ve reng hle nem nin mel tak chuan arun kal ve le thawa keima zokhi ning tur kani mo kalautia kalau ni lo zok nge nirnung pa chuan ati a enga tan ma kalau ngai sak lem lo ka phone ron la tur chu I phone khana nal kalau ti le wata phun no chung chuan a phone chu ala chuak ve le mai bok ka thalak don chuan login kalau ti le peka enge arun ti fak ui awa han vin thamai mai iseit kha kalau wo holok please in ka ti chuan he hi mo ti in a kamis ma da chu ko ka ai he hi ni lo Alexander Wang sunglass ni kha kalau ti le wat min nya le ma se pe lo tak chung chuan awala le ta thawa ka thla min lak lai chuan min la toy nge sang deuh khan min la ro kalau ti a ani chuan ka sia atok voi som chuang ka klik ti pa chuan ruma chuan alut zui ta daya ka nge zia chu ka thla tu berin a pe to lo miau chuan lu ve mai lo chu ti theidang ka nei lo ka thla lak chu en kwalin ta hian ka chelo ve thawem khoi zo khinge ka po sang lo en lok ti in thalak chu ka en dira he ta hian pon stari anga he ta hian strippery ang thunga arun ti oi he pa han swale ngei zia hi chu o Jonathan thadeu khan thang ro ti in kalo vin lura wa han ti tam tak khoi arun ti hluka phone chu min chu a kha hi post ro ta hian me che ang ve deu ti pa chuan phone chu min pe a thlan lo zo kher chu ka post le do in ka ring status thalak up mai ka tumlai chuan ulo ma thil min shil kha ka she chuaka e taka fura ani video viral kha ishe ve em tia ka zo chuan kalam hoina ron in her ngal fut engber kha nei vum deuh kha mi le arun ti ni chu government chau ho a alo khi vur zui he pa takhi chu tiangin ka shinang kala en lo chu mole mola abial paina ti viral kha ni em arun ti li a o inei mi ni ngai le nem Twitter a umrenga lom oi lo e Twitter a post thei mi chu tiang video oi lo zet chuan ka lo ti shama Twitter te chu porn post nan bera lo man to tun la ya mi in porn site ta video zong in an lut duk to ngai le nem khoi ka en chin du ti le a phone chu karwala Twitter hi a ming chuan account chu ka nei vi a ka khoi ngai lem lo a post tu chu ming mak sak deuh hi nia fake AC ni te shat thei mai bok post tu hi mi zawani don mi tia ka zo le chuan ni e ama po kha ka sia arun ti a tunge ka shil che in be se ti na mi arun ti chuan ka lo nur na nga oi he tiang hi engtin ngen post theya ngati ngen block lowa mak ti tak chuan ka han ti a FB le IG angani ve hle nem a block thei ve lo an account nan run suspend sak thut te ni lo chuan wachik ro mi pa ke ma ni ang rol Twitter account nei chuan mo tiang en nan bak hian kan mang pe ngai hle nem ui na salom e ner sak chunga ka ti chuan alo nui vura he hi en ro mi zawa chuan an zeilor lak ti pa chuan aron scroll thazor zora bathroom scene hi aron langhal kan pani in phone screen nai the ang berin kan kuna video chu pausin login ka han ti le ri enge ti mil hian mi ron mela Discovery Channel en ang khan in nga eng che ka ti chuan en mai te aron ting huta anui ve suk thau oi mi cha hi monga van nal amam si achal ve mi lo mole ka ti chuak hluaya I monga chal mi aron ti hu a chal bik chuang nang ka lo ti vat ko oi lo khomo ka lo en ti ba chuan ka ke kor kong ron pot nga la ni chu zonga mola hey ti in ka tal vaka tal chwa ka tum chu mi ron man bet li a nui hok chungin khuma chuan min keu thunga la oi Jonathan I thi don ka ti lai mek chuan jo run ti ri a chuan kan top chot orun rik na lam kan hoi rual thota kong khar bula chuan a sha ti chu alo ding reng jo chu kanim sun do ta ka thau chuak ngal
rei lo te chung chu a re chiap ngal kan dan lak lo lai kwal lutuk chu a si ngei mai Jonathan chu khuma a chungoi ngula Asia tila room kong kharbula ding rana tu ve ma an tong lo wang chuan in thlasung ru takin siat ilo thlen na re tu em ti in keima ber chu ka han tong chuaka ani chuan thadeu hian rei lowe aron ti vata in va in fiam na sale om ve a ti pa in room ma chuan aron luta anui deuh sang bok chutia ti chuan ngai lo lama ngai lo ni in ka sia a ka lo thoru huai hepa hi lom a theilu tuka ti in jo ngoi renga thu chu ka mela Asia ti chu nui hakin jo bula nai te hian na thu a jo chuan engma soilo an pania falan du karin wangin ka tui halu tuk in hnuaya tui ka chuk la lokang ti in room atang chuan ka chuaka scan floor ka thlen line nula pakhat ke aya upa shet tur mel hian tre in thingpui le ke khi ron keng chawa chu kan pathuma kan ei tur ani mel nula chu lo lak sakin ka lo keng mayang ka ti a nula po chuan min pe ve mai bok jo room lama ka le che chu Asia ti tong ri wang chuan kong kharbula ka ding chot khutiang me che hur her le kholo lutuk bula umi chak viawani chuan dun ulani mailom in ang dun boka in hlim dun phia nang chu ka thil ken lai chu ka thlau lo chawani rang takin ka in hera ka thil ken po da lo chuan ka chuk le ngala ngoi to ro jona ti ri chu ka she pharwai ruai in hnuaya chuan ka chuk thla a nula thingpui lo keng tu ka hmu ral chuan an la boy dewa na kin dewa kan inang an tia ti in tre chu ka pe a min lo lak sak maya mak ti ang pona chuang lo man mo takin jo te in pui se ta tang chuan ka chuk thlang hala in hnuai ber ka thlen thak lai numar thai te nu pa le mi pa pakhat an driver ni tak tur garage chang an ron chuak che nen kan in to ka numar thai ne na chuan kanuin min lo khola anuam sam lo deuh thuta ka va ho phot mayang ni danga ka lo kal le jok don ya ka ti a numar thai po chuan ava zia lo em o cho chui ei man sham lo ang mo kan siam tir hmanga arun ti chuan ka lo nyal vata kanu chanchin min zo thui ma in ka kalsan thuaya ke nga tin kan in ka thleng tluan zak ka taksarul lutuk le ril runa chaw box si chuan ka khwa ti sikin ka sia kanu chawalo oma uming tluanga te nu pa ubi te te in lama chu ei turin an lo pheya ulo mala alo leng bo le dai bok kanu in kalet ma chan min lo zot vata ka omanom lo thu le mut ka du thu ka soya na chok na ei tur min pek chu ka eya room lama chuan ka chho zui ngal bok khuma chuan ka mu ngala mut po ka mu hil lo Asia ti tong kam kha ka benga hian arinon tluk renga ka chungchang mi in an soi ti ka sha thian enga ma ka ngai lem lo a chan chu ka ni na ni miawa ma se ma ni nge ya han chat chu adana dang zar chu po ka chian nu ka chian thabera ka chal thin te zinga mi tang le ngal ma se jo wanga kanat khangai to chuan hei chu engma ni lo cha po ka tha phek lo kanu chuan ka ruma min puya tuma ka ngai to lo ka ti pon adu tat lo ka nial bik lawa ka shat phak tur te zo hian bible chiara rom khwa mi te ne na tir ko bol le ka thona chiar ti ba ka chilo pon ka in khu hlun bok ka shat lo ka rin ka lo mu hi lan yang lum ka ti lu tu ka wang le ka dang ro hom wang chuan ka thang har lo la ka than vel wang chuan ka ban deuh chua pa khum pia lo ka changa i lo har to mo ti ri a chuan phu zokin ka hoi phe wata jo chu a lo kal nai ngal vat bok i lo kal lo ti pa in ka thu chua ka zimar ar ara sana ka en chuan ka mu rei viau mo ka tia ka lo mu rei lem lo zandariat ari chep lek chawani izia deuh tu em ti pa chuan akut vot lam ma hian ka chal chu aron dika ka nuam lo satla mai lom tingai lo kal du khera ti pa chuan ka thawa min chang lem lo bathroom atanga ka chwa chuan in ngai to muk mel je thian ka mut na hnok deuh nyai chu alo en ngura ka ril tam lutuk ka han ti chuan aron hoi phe ngala pong swal zo limi ang lutuk aron ti chua ka alanui suk zui dam lo vela chu i mut lak bik vak lawang o ha ka dam lo ve pe lawa aron ti a du wanga dam le dam lo thei amo ti niang ka chang zui lem lawa room atang chuan ka chua ka hnunga min lo zui ve zela khongi anu hi omle ka ti chuan in then omnu in khom turin aron soma kal turin ka tia kal aron homa chu ko puyang che lo thuro artui ka kan sakang che aron ti zum ngala oi lo lu tukin ka va mel
Inge khatia min enker kur arun ti hu a oi lo emalom ti pa chuan kanuya nge oi lo ve khanglang ek pochini du arun ti zui nga la ai du lo min dewin ale ton ton a senra min kangro khir ve sia ati a apron chu a or zui nga la kanui zat sia chu artui min kan saklai chu thla ka lo lak saka in me dur dur a shati ka thon don ka ti chuan ru lo arun ti bung hu ka thon om ka ti chia ti in ka phone chu mi ron lak sak thu ta nge a ti in ka lo vin deuh ti ero asat lai khan arun ti supa ka thleng bula artui kan thar sa thatak chu arun da a ka phone chu a khoi zui mual muala mi run pero tia ban ka tum chu a ku ta la sun thwaya mai te isar cheese tree ka eni hlaule to mi nui pa chuan ran ti a en vekla ka delete veka ka lo ti le mak trong to lowin ka thil ei lai chu min en renga mi thil ei lai la mungai lo em ni ka lo ti muk vok ang mai mi ron tia enga ka lo ti vak engma vok te email chia ka lo ti muka a lo nui suk suk ringot ka eina thleng seng fel ka tumpo chuan min phal lo kadam thalo ti shat wang chuan nge ni min duat thar riau ama vek chuan a singa asil ngal bok a chet dana mi hausa fa paduat lai ni ti shat lo reng reng a thil ti chu a fel fai thapa shil ngai me alowin gas le tui khoina te chu a shu fai vek bok ka ho thut chan kha anui na lo shil vek om sia dot ka soi thu po a she vek nga lang ma se engma min zot lo a shati nen khan an in hauna savia wangim le ti ka ngai to lai chuan imudu nga lem ti in kalam su ron hoya ai kalau ti wat a apron or a phel lai chuan ka in sum thei thlot lova fura a shati nen khan in hawem tia ka zo chuan hawlo aron ti wata min chang rang hle kabula chuan ron thu a dot soi khir kha ngai lo nia o ka ti chuan min ron mila engma soi lo hian angoi vung vunga chuta athil ron soi wang chuan ka mel chhowat athil soi chu ka she swale moni ka ti hial engmoi soi a shati nen hian in then turin min du aron tinun le du lo engwangin nge ka du ringo tanga nia ka shalom aron ti zui supa fura nga tinge in chen chung chang te ron soi chu a ka pe to lawa aron ti ringot iwa han atak chu tiang ringot itan me che thaberani hi thaber mo ha enge thatber na soi turi shiat aron ti vin ta hlura o nangma khain en la ipui tin to em hi zu poi in to manglawania zu ka in tlem to wang chuan ka poi ting chan ni siamo o chu chau lo po i ka ti lai mekin mi zedik tak sha dani sha du aron ti te thuda ka tong lai po chu ka top chot angai na she lawin ka mel top ringota mi zedik tak sha du ni chuan mo furi midangin a chanchin an soi dana tang ni lawin ama in midang chanchin a soi du dana tangin isha fu zo kang arun ti zoi supa in ngai to muk mel se thian angoi le ta vung vunga fura a shatin ka chungchanga soi wangim ni a ka ti tange nge zoi muangin kalam ron hoya chu chau lo po adu thu sam mi pa min ni tir phe ta tum thin hi ka ne to arun ti chua khoka a mela chuan beidon na ni om tak hi ka mu thei chung te chu mei chia zong zong in kan bial pa te ni tura kan du dan ve ka lom fura nia ni mai the ma se ani chuan abula om she om khopin min siam thina lom ati chuan ka khongai ru hle a shati chu enge moti zong tak chuan ka dem hle bok ama ka du em awangin in siam that po hi ka tum ve na sa ma se ka laka hian du khopa nei ngai lo ani chu a in ngai fam kim theilu tuka abula ka hlim lo ani ibula ko om hian ka hlim berin ka shia aron ti chuan ka lo nui sewa ke chuan i om dan danin ke en lem chi a chu wang mai chuan ka bol hlim zo kangin in shian yang tia ka chan chuan chu tiang ani lo nang chuan min she thiam thina lom eng tia ka oma a ta ka iril ron na ka thlen chang po in aron ti hul haka chan le tuma ka ang deuh che ti in kanu ron lut thoma chuan ka ngoya kanu in jo mu ral chuan furpu ye chu i lo la omani mo aron ti luta kan pathum chuan kan nui dardara kanu ron honu chuan rei po omlowina chuaka ka mai night cream ka hnoi mek lain ina thlan chia tu hi message in min ron shila ke mutui o ti hi ka vathun leta khatiang zong zong ka soi nu khan a shati chu katana that tak tak ila ringem ti hi aron thon le ngala
ringe ti zong ka vathon ringot achan chu Asia ti ang mi chefel chu engtika ma atong to kher lo mai thesin are wangwanga ala online reng tho offline tuma data off ka tum cha message ran thleng le a ni chuan then turin min du lo tak zetamo ti hi enge mo shat le tiang hian ka tai pa chung chu ka soi the omlo lom fura ka shat zong chu Asia ti nen in zui rang hian puitlin lami pana chu itana thati zong hi ka sia ti hi ka vathona nia ka be se ti ringot hi aron thona ka reply zui to lo ani po are zui nga la shitlang in min ron man bok nen kum thar rai che po tum lawin ina chuan ka oma tlaidar thum vela remfilan min lo khola airport ai kal ve em ti in mi ron zo ta engi umzia kalau ti let de hu anin jo voina kal thu ron soi chuan makti na hlirin ka khat remfela chuan zo chu ka tha tura lo nga ya min lo bia lo ni zo chu kal ma tum ngei ti ka sia a ma se voina tu ta kal kalo ring lo nimina po kal tur thulam engma soi si lawa ka han khola thlona chuang to niang atlang thei to lo dar kar khat le chan vivel nuwa hian ama zokin min lo khola kolkatan thlen che thu ron soya ni chu ma se tingi kal tur thu po min shil ve mia lawa lung oi vak lawa ka ti chuan ni zana khan emergency in flight ka book thu ta lom ka buai lu tuka ba ka idam thavak si lawa aron ti te tu a karin ai chuan chan na ka dong tha kolkata tang chuan dar eng zangin chhuali ang tia ka zo chuan dar saria lokin furi Asia tin aron khola ka han chang lok o kalau khol thali ang che aron ti a o chang ro bai ti in ka da a ma se chumi tum chuan min ron khol non tamia lawa atuk jing thleng pon a thleng tuang ti ero ka sia Asia ti status atangin chuta tang chuan are zui maka vabiak boi phet ka tumbik lo a boi thule ka dam that lo wanga achuk tur thu po min shil lo ang khan in soima se tun thlenga min lo biak to mia lo dana min shil kha atum boi lo shim ka sia karil ru chu anna ve ang reng khop mai inge ti swal ka nei ti ka ngai tu a ka shel lol lo an in kar ti chetu chu ni ila min hwa po ni se ka ngai thiam em ang ma se an in kar tha em si kar khat mu a rem fela po akal le a ke ro February ni a chau class tran tur ka ni wangin kala oma ka chuk nan kar khat tha vel cha to ang ti hian zan khat chu rudo le theodor hi kan inan ron chuang kai ve hlula rudo la chuk lo chu mak ka ti a theodor ron ho ve po chu mak ka ti tho mak ti deu ta ka kalo chon hlum chuan rudon thingpui hang ka du huna in turin min som kha tuna ka in du a kan ron kala lom nui chungina ti a kalo nui let ve ringot theodor chu apan zai chan chin chu kalo zo ta an ron la ho ve cha lo nangin tha chu a tha chak to khop mai ani o me alom hle mai rudo bathroom lu lai chuan theodoran kumin chu burner da aizo lan ron chon chho to dona aron ti a soi lai chuan min nui deuh sung bok engtin emotak kalori ekhi a be sei dewin ka sia pa ngai takhian ani mo gohati kholum lu tuk ai chuan noma ti dai zo gang kalauti sakve maya ka chandan chu angai angani chia lo niang aner deuh nunga in bezui mi alo mi aron ti tangi nge kan in be ngai reng hle nem kalau ti wata in bia ulaka ti sin le aron ti le chuan timo kalau ti wata an chung ko mo ta ni thadon tlatin ka sia email en ang ain I thingpui siam hi tuitlat fiam thu ti takhian aron ti a enge ka mail en ang chu in chung kura engma tingai lo angin min hmu ni mo ka ti chuan modewe aron ti veli a ka ngei reu zia chu a ka che tha thei zia hi min hmu che chuan ti khana ti lo to pang mole theodor bial nu ame de ba ta kha alo ho ve a an ina chuan len koi len tum wangin kan ina chuan rei vak po loin an chuak le nga la khuma mut pa chuan theodoran uzo re maron soi chwa wang khan ngai to na po tir ka du che to lo a mail chale pa tak kha ka mi thla ron lang yara min ngai ve ka ring ngai lawa a thin lung kil khata ero min she ve reng se ka ti ru tak zet min shat ve reng dan tur chu englam hoi po ni se min the nil ngal mai lo tur chuan ka du ve tak zet ani chutia ngai to na ka kom mai lai chuan u sarain min lo khol hlola pasala nei don thule chan man min e tira tum ve thu min ron chil chu min thong ang reng a pasal tur chu tu dang ni lawin dino ani dino mun mo lu tuka in nei nuwa ka zir lai chu chun zom tir min rem ti sak thawa
ka chung ten min nor na sabok nen ka o ve tamai aron ti a ka lumpui lu tuk viau nangin ru lo takin abial pahlui ro hlu kha ka lo hre chuak wang march ninga a in kutsuyen tuma in nei zo an zir lai chun zom ve ve tura silonga chuk len tum dan te chu min shila ani chuan in nei ma chu silongai ron chuk to don loim ni tia ka zo chuan o February thachung chu in bua chainan kan man ve nga ya aron ti le ta motor kan ngai to vek do na hona lam kha chu abai thlak mi lawang run ho tum sham ro o man hlan le in nei ni che che a i run ho man pon tok ring aron ti le chuan ka lo tum ve phot tur thu chu ka shil le ta kar khat nuwa unun puinen silonga kan chuka tiang hian ka ngai tu a thiam thil engte vak ma ka nei ve lawa kanu in zan khat mi china tok palani chuan ka u nau pa te pathum zinga hian khoya ma ril runwan tak om theina ka nei don lo ti ka shia usarai anga mei chewan nei nun lui chalo ta kamang chunga pasal chalu tuk nei tur ang hi ka ni ve kher don lo ti po ka shia kani na anga min pom thei tu tur mi pa ka malama hian ka tong ve talawani po a kanuna enge mothil taka in chuan ruk ve theina tur thil nei ve ka ngai ti ka ngai tu a thiam thil engte vak ma soi tur ka nei lawa thei top chu ale ka zir ti mai lo chu han ti thei vak ka nei si lo chu wangin amma ai le tamin le kha ka zira ka social media account ho ka deactivate ve ka chung te le college ka chen tlem te bak kanuna tiltir ve ka du to lawani college ka kalbak chu hostela ka in khung deu chota chen ten chwa pui min sompon ka lo nar fi thachak zela sunday ya ero a zong zongin in khom lo ma ila unun pui bula ka in khom ve ta zeu zewa kanun chu a hlim shan lawa a she ompo ka ti shan chuang lo ma se keima ka ommel mel lai hi chuan kim lo riaw in shet na a lo lut le chin a chan po chiang takin ka sia ka chian pa kha ka ngai ani ngai zong he ta nei nu khan in be tam to lo hle ma ila ka du hun huna ka biak turin omti ka sha ta wang khan he ti hian ka ngai don ani ti po ka lo hre changai lo ma se tu na re vung vung nu chuan ka ngai zia le ka ta na hlut zia chu ka she thar vung zel weekend ni chang le war movie thar ka mu fu chang te hian ka ngai zol thei lu tuk mana tu emo zok kan dang lama kan in biak to lo pal chuan movie thar kan in share top thin don nya ti kha ka she chuak vung a voi enge moza chu movie thon tumin phone ke en chin ma se ka thul zia thung a chan chu a sha tin nen an in kar ti boy tu ni ka hlau ema ala ka ka wang chin pel mai hi ka hlau em bok usarai te in nei hun vel tak chu internal exam kan nei don lai ta kan i wangin ka ho thei talawa ani po chu ron vui ve deuh ma se min thiam lu tuk tho an in neya an thalak le video te chu unun pui nen ke ma ni ruma kan lo en dun ve a phone thalak kan en lai chuan mi ten mil hi chu engma ni lo an fel phot chuan han ti hi chu chau thu baro deuh hi ang thini ti ve em tluang ti in min ron zot deuh thu ta min zo chan chu ka lo she thiam sia lo mil that hi chu apoi mo ve thlo ta lom mei chetan lek te phei hi chuan soi mai la sarai te hi anung chang le omdan te chu kan sheve ka ma se mil that na hi chuan ti hian pasal thatak amule maya mil aya nung chang poi mo zia an soi ve zia hi chu a oi vak po ka ti lo aron ti li a chu tia ron soi ta ka chuan khovel hi chu miswal te van nei na nia miril ru chha te ni lowin ti an soi chin hi ka she thiam warin ka shia usarai chuan ke ang thawin anun mang thalawin swal tam tak khoi ve ma se a chung te thu oi na le midang te laka aril ru thatna wang hian van nei na donga pasal thatak ani ni in ka shia ani anga van nei ve chu ka cha ka ma se van nei na dong tur po in a do thleng hi kan poimo ve ti ka shia keima ka in en hian chu tiang ang do thleng ni ve chuan ka in she si lawani